Min hruaia mal min sawm thintu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu thianghlim chhiarna ka lo nei ange. Chanchin tha Mathaia ziak bungruk changkua chang sawm thu hi. Chutichuan nangni chuan hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa vana mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin lei a min ti rawh se. Thu thianghlim kan chhiar Lalpan Malthar min sawmsak rawh se. Amen. Vawiinah hian kan crusade thupui I ram lo thleng rawh se tih hmangin thlarau lam chaw kan ei ho leh dawn a ni. Lalbiak tawngtaina hi theologian tam tak te chuan keini Zentel te cham ve tur a ni lo, hnam thlan Israel te cham tur a ni an ti a. Thenkhat leh te ve thung chuan Lalbiak tawngtaina hi vawiina hman tur a ni lo. Khawvela kum sarih harsatna a lo thlen hunah kum sangkhat lalram lo thleng tur dil nana Israel te hman tur a ni, an ti bawk a. Vawiinah hian kan tan a nih ve dan te leh Lalbiak tawngtaina a lo chhuahna bulpui kan zir ho dawn a ni. Luka bung 11 chang khatah Lal Isua chu khawi hmunah emaw a tawngtai a. A tawngtai zawh chuan zirtirte zinga pakhat chuan, Lalpa, Johanan a zirtirte tawngtai dan a zirtir angin tawngtai dan min zirtir ve rawh, a ti a. Lal Isua nuna mawi leh ropui em em mai chu a zirtirte nuna khan tawngtai chakna thlen pha khawpin amah kha a tawngtai mi a ni. Kan nawn leh anga zirtirte nuna tawngtai ve chakna thlen khawp khan, thlentir khawp khan amah Isua kha a tawngtai mi. Fapa Pathian meuh ni si kha enga tinge a tawngtai fo? Tawi thei ang bera kan sawi fiah chuan Lal Isua chuan tawngtai thil tih theih zia, tawngtai thil tih theihna kha a hre fiah a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Sum thil tih theihna chuan tawp chin a nei. Mi hausa thi ho te hi pawisa an nei loh vang a ni lo. An sumin tih theih a neih loh avangin nunna an chan a ni. Vawiina kan fiah ka duh em em chu sum thil tih theihna reng reng chuan tawp chin a nei. Tawngtai thil tih theihna ve thung hi chuan tawp chin a nei lo. Pathian ropui rawh se. Kan ramah lungchhiat thlak deuh mai chu tawp chin nei lova thil ti thei tawngtai kan ngai pawimawh lo. Zirtirna tam takah phei chuan tawngtai tam aiin tawngtai fuh a pawimawh an ti a. A thlik a thlawk thlu lem lo thenkhat lah chuan Amen sawi tha mang e an ti. Bible hi ngun takin chik rawh. Tawngtai ngai lovin a tawngtai fuh thei lo. Tawngtai fuh tur chuan tawngtai thin a ngai. Pathian ropui rawh se. Tawngtaina reng reng hi van kaina atana Pathian thu pek a ni lo. Pathian mizia keimahni a lan theih nan te, Pathian thil tih mak kan chungah kan zingah a thlen theih nan te a ringtu tih atana Pathian thu pek a nia. Tawngtai thil tih theihna hre fuh thlarau mi pakhat chuan ti hian a sawi a. Vawiin chu ni dang aia hna ka ngah dawn avangin ni dang zawng aia ka tawngtai tam a ngai. Chuti a nih loh chuan dik tak leh fel takin ka hna hi ka thawk zo lo palh ang. Zohnahthlak khawvelah lungchhiat thlak em em mai chu ka buai lutuk ka try hman lo. Tunlai chu hna kan ngah lutuk a Bible ka chhiar hman lo. Chutiang Kristian tawngtai thlahthlam Kristian kan nih tlat avangin Pathian thil tih mak kan chung kan zinga thleng sawi tur hmuh tur a awm lo. Thil tih theihna tlachham Kristian hnam kan ni. George Muller-a fahrah enkawl ho kha mak deuh chu. Naupang kum sawm mi tawh phawt chu damlo tawngtai tur te, mi kawchhunga ramhuai hnawt chhuak tur theih hnawt chhuak tur pawh hian an hman tlak ti a nia. A chhan chu lehkha an chhiar thiam atang khan ani chuan a enkawl a te reng reng kha an kum zat zel Bible a chhiar tir a. Tawngtai ngaina tur khawpin a tawngtai pui a ni. Thil reng reng hi mak deuh chu ngaina addict tur chuan tih tam a ngai. Meizial pawh zuk lima tui ti nghal an awm lo. Zu pawh in lima tui ti nghal hi chu vang tak an ni. Kei tih loh chu Hi chu ka lem chhin atang khan ka tih chi hi ni hian ka hria ang. An thianpa pawh an zawt a, Zial hi zui zu enge tui na? I inhre ve na nge? Hre na, ka hrilh ang che aw, aw, mai zial an tan. An zu, an hip vang. Chute, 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 in hria em? Zial edik tur pawh hian zuk tam phawt a ngai. Tawngtai edik tur pawh hian trai tam phawt a ngai. Tin, tawngtai tam lo te hian mak deuh chu tawngtai thil tih theihna hi sawi tur pawh an nei lo. Khawvelah hian thlarau miten an chhut a, mak deuh chu harhna reng reng hi thuhriltu in a thiam em avangin a thleng ngai lo. Thahnem ngai taka tawngtaitute tawngtaina hmang zelin khawvelah hian harhna ropui a thleng. Vawiinah thahnem Hun tha min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu chhiarna ka nei ange. Chanchin tha Mathaia ziak bung ruk chang kua chang sawm. Chutichuan nangni chuan hetiang hian tawngtai rawh u. Kan Pa vana mi, i hming zahawm rawh se. I ram lo thleng rawh se. I duhzawng vana an tih angin lei a min ti rawh se. Thu thianghlim kan chhiar Lalpan malthar min sawmsak rawh se. Amen. Vawiinah hian Lalbiak tawngtaina hmangin Thlarau lam chaw kan ei ho dawn a ni. Lalbiak tawngtaina hi theologian tam tak te chuan keini Zentel te tan a ni lo, hnam thlan Israel te tan a ni an ti a. Thenkhat leh te chuan, Vawiina keini ho hman tur ni lovin, kum sarih harsatna khawvela lo thlen hunah Israel ten Lalram dila an tawngtaina tur a ni, an ti bawk a. Vawiinah hian kan tan a nih dan. Kan hman a thian ve dan Pathian khawngin a rinchhanin tawi tein kan zir ho dawn a ni. Luka bung 11 chang khatah Lal Isua chu khawi hmunah emaw a tawngtai a. A ṭawngṭai zawh chuan zirtirte zinga pakhat chuan, Lalpa, ṭawngṭai dan min zirtir ve rawh. Johanan a zirtirte ṭawngṭai dan a zirtir ang khan, tiin a ngen a ni. Lal Isua nuna ropui em em chu zirtirte nunah ṭawngṭai chakna thlen pha khawpin amah kha a ṭawngṭai mi a ni. Fapa Pathian meuh ni si, engvang nge Lal Isua khan ṭawngṭai hi a ngaih pawimawh em em kan tih chuan, Lal Isua chuanin ṭawngṭai thil tih theihzia leh ṭawngṭai thil tih theihna kha a hrefiah a ni. Sum thil tih theihna reng reng chuan tawp chin a nei. Ṭawngṭai thil tih theihna ve thung chuan tawp chin a nei lo. Pathian fakin awm rawh se. Sum thil tih theihna hian tawp chin a nei a, ṭawngṭai thil tih theihna ve thung chuan tawp chin a nei lo. Sum thil tih theihna chuan tih theih loh a ngah em em a, ṭawngṭai thil tih theihna ve thung hi chuan tih theih loh pakhat mah a nei lo. Vawiinah ṭhahnem ngai taka ka sawi duh chu ṭawngṭai thil tih theih zia hre tur khawpin ṭawngṭaina kawngah ringtu hi ke kan pen a ngai. Kan ramah lungchhiat thlak em em chu ṭawngṭai thil tih theihna pawh hre lo, Pathian fak hlawkna pawh hre lo, Bible chhiar man tamna pawh hre pha lo inti thlarau mi kan tam lutuk hi a nia. Mi thianghlim kal hmasa te nun kawng kha chik la, tawngtai thil tih theih zia kha an nunin a tem a. Pathian fak hlawkna kha an nunin a tem a. Bible chhiar man tam zia kha an nun hian a hrefiah. Lalpa ropui rawh se. Engvang nge kan tih chuan tawngtaina kawng an zawh a, Pathian fakna kawngah theih tawp an chhuah a, Bible kha neiah tawp lovin an chhiar thin. Kan ramah lungchhiat thla deuh mai chu Bible aiin mi nun chhiar kan paih a. Bial Modi-a khan a sawi a, Mi nun chhiar thin Kristian te reng reng hi mi hman tlak, mi rin tlak an awm lo. Kan ramah piangthar si, hman tlak tak tak loh Kristian hi enga tinge kan tam em em? Rin tlak tak tak loh Kristian hi enga tinge kan tam em em kan tih chuan tawngtai lovin kan tawng teuh a, Bible chhiar lovin mi nun kan chhiar a, Pathian fak leh chawimawi aiin mahni infak leh chawimawina ramah kan lut tlat. Chu chuan rin tlak loh, hman tlak loh Kristian min nih tir a ni. Tawngtaina kawngah, Bible chhiarna kawngah, Pathian fakna kawngah thahnem ngaiin teimak chhuahin ke han pen ngat rawh. Lalpan tawngtai thil tih theihna a tem tir ang che anga Pathian fak hlawkna a tem tir ang che. Pathian ropui rawh se. Tin, i nun hria a hmu chiang apiang ten nangmah avanga tawngtai chakna an nei dawn a ni. Isua tawngtai mihna chuanin zirtirte nunah khan tawngtai chakna a thlentir. Min zirtir ve rawh. Chu veleh Lal Isua'n, Nangni erawh chuan hetiang hian tawngtai rawh u. A pakhatnaah chuan, Kan Pa vana mi, kan Pa vana mi, Ti thei tur hian fel leh that aia pawimawh chu piantharna ze dik chan a ni. Miin piantharna ze dik a chan loh phawt chuan Pathian khi ka Pa, kan Pa tia biak theihna a nei lo. Piantharna ze dik changtu ve thung chu mi tehna kan tling lo chung hian Pathian khi ka Pa, kan Pa, van a mi tia biak theihna kan nei a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu Johana bung thumah khan fi em emin kan hmu a. Zanah Nikodema chu Isua hnenah a va kal a ni. Zirtirtu, van atanga lo chhuk i nih loh chuan, an hnenah Pathian a awm a nih loh chuan i tih ang hi tumahin an ti thei lo vang. Lal Isua kha sawisel lovin a va fak a ni. Nikodema hi a chanchin chhui zauna phei chuan Farisaite zinga Rabbi an tih chin a nih piahah leilung hosaknaah pawh Jerusalem-ah khan a pathumna a nia. Sakhaw thilah chauh ni lovin leilung hosakna chilah pawh mi chunga leng mi zah kai tham a ni. Farisaiten Rabbi an tih chin reng reng chuan Mosia lehkhabu panga Genesis atanga Deuteronomy hi an bai hat vek a. Psalm bu hi hla angin an sa thei. Chawlhkar khatah vawi hnih chawn ngaih a, ni khatah vawi sarih an tawngtai a. Sum leh pai chauh ni loin thlai hnah thlai rah chenin sawma pakhat kha an pe dik a ni. Chuti khawp chuan a fel a, a thianghlim a ni. Lal Isua pawh sawisel lovin a va fak a. Mahse a faknaah khan Isua'n lawmna a nei em? Nikodema felnaah te khan Isua'n lawmna a nei em ti ila teuh lo. Lal Isua'n i pian thar loh chuan Pathian ram i lut lo vang. Min pian tharna ze dik a chan loh phawt chuan a ziak chhiar thiamin kan pa vana mi ti ve ziah mah la, i tawngtaina khan Pathian beng a thleng lo. Van lam tana ninawm leh bengchheng chiah a thlen a ni. Fa nihna chang pian tharna ze dik changtu ve thung chu ka pa, kan pa vana mi kan tih hi fa min vuahtu, min chhandamtu Pathian khian hriat a thlahlel. Lalpa ropui rawh se. Kan au aw hian a chhungril a tilawm a ni. Chu chu Psalm 22 chang thu bichhiar chuan i muang a, Aw nang Israel te fakna a cheng thin, i hming chu a thianghlim si a. I biak i auh hi a thlahlel a. I au aw hian a chhungril a tihlim thin. Vawiinah thahnem ngai taka ka sawi duh chu fatak nihna i chan tawh phawt chuan Lal biak tawngtaina hi i sawi thei. Kan Pa vana mi tih theihna i nei a. Tin, fatak nihna i chan phawt chuan i thil tiin Pathian a tilawm thei a, i tawngkam chhuakin Pathian a tilawm thei a, a ti thin ur thei. Piantharna ze dik changtu hi mi mai mai kan ni lo. Kan tawngkam chhuak hian Pathian a ti thin ur thei a, Pathian a ti lawm thei. Lalpa ropui rawh se. Chuvan vawiinah thahnem ngai taka ka chah duh cheu chu. I tawngkam hman turah khan Pathian mit mai veng rawh. I thil tih turah khan Pathian mit mai veng rawh. Chu kawnga ke i pen phawt chuan fa vuahtu che Pathian hian i chungah lawmna a nei ang a, malsawmna thianghlim hmangin a ti hlim ang che. Pathian ropui rawh se. Bible hi ngun takin chik la Setana malsawmna a awm. Adama malsawmna a awm. Pathian malsawmna a awm bawk. Chu chu thufing te bung sawm chang 22 chhiar chuan i hmu ang a, Lalpa malsawmna chuan mi a ti hausa thin a, lungngaihna a belhchhah thin lo. Pathian nena ta malsawmna thianghlim reng reng chuan a dawngtu nunah lungngaih mang an buaina ni lovin hlimna thlamuanna a thlentir thin. Pathian ropui rawh se. Chu malsawmna hlu leh duhawm chu i nunin a chan a. I hring nun hian a dawn fuh theih nan piantharna ze dik ka chang tih tlangah thu thluang lovin fa vuahtu che i pa Pathian mit mai venna kawng zawh rawh. Chu kawnga ke i pen phawt chuan i chungah lawmna a nei ang a, a hnen ata malsawmna thianghlim hi van i thlen hnu ni lovin he leiah Lalpan a dawn tir ang che. Hian a pakhatna kan duh tawk nga, a pahnihnaah chuan i hming zah awm rawh se. Hei hian Pathian hming ropui zia leh zahawm zia pakhatnaah chuan min hriattir a. Hring danah pawh mak deuh chu mi zahawm zah duh der lo, fak phu fak duh der lo hi Mizo zia nia. Mi zahawm zah mai hi mahni tan pawh zahawmna a nia. Fak tlak fak phu te fak mai hi mahni tanah pawh zahawmna leh ropuina a ni. Mizo khawvel chu fak tlak, chawimawi tlak, zah phu a, tunah sati sanin a naupan lain che ti kha. Sawiselna tur dap chang chang. Chu chuan nangmah kha mi zahawm lo, mi hmuhsit awmah a siam che a ni. Mi ngaihsanawm, mi zahawm a siam i nih theih nan zahphu zahna kawngah ke i pen a ngai. Pathian hian mak deuh chu amah tihzahtute chungah lawmna a nei a maw? Israel taksa Pathian hnam thlan te phei chuan Pathian hming hi an zah lutuk a, a lam pawh hi an lam tha ngam lo a ni. Kan rama lungchhiat thlah deuh mai chu fiamthu thawh nana Pathian hming hman hreh miah lo. Pathian biak ho na hmunah pawh sada muam ru. Mobile phone kheuh neuh neuh. Kan tahan phai Kristian nun hian Pathian an zah loh zia leh Pathian hming a zah loh zia hi maw? Chu chuan eng ang mi ang nge min siam kan tih chuan mi hnuai nung, mi hmuhsit awmah min siam a ni. Mi hmuhsit awm i nihna chan kha Satan avang a ni lo, nangmah khan i tih tur i ti tlat lo. I inkhawm nungchang te hi uluk ve deuh rawh. Ngaihzawng te hma mah duh dah tak a thu duh lo maw? Khawvel lal mi thil ti thei MP te thusawina hmuna thut pawn uluk tak a ti khap. Lei leh van lal Pathian hma ah ve thung chuan duh dah, dawng dah, thlah dah tak a hun leh nun hmang. Nula ho hi mak deuh a si. An hmangaih, an ngaihzawng deuh ten an rim che. Zing lam dar khat pawh thleng che. I mut chhuak tawh ni maw ka hawng mai ang aw. Chhuak lo ve, leng rawh, leng rawh. Ngaihzawng mut thuk san phal miah lo, Pathian thu ve thung chu. In za lo zia kha maw. Chu chuan i ropuina tur kawng kha a khar a, i malsawm dawn tur kawng a khar a ni. Vawiinah ṭhahnem ngai taka ka sawi duh chu, i eizawnna hmunah Pathian biakinah chauh a ni lo, i ngaihzawng nena intlat falna hmunah pawh khan Pathian hming hi ṭihzah rawh. Lo ba ropui rawh se. Chu kawng i zawh phawt chuan i tan Pathian a thil phal dawn. Solomon atana Pathian thil phal zia te hi mak ka ti thin. A hnenah Pathian a inlar a, Solomon, enge i duh min dil rawh, ka peng che. Solomon a ve thung chuan Lalpa naupang chhia mai ka ni. I mite i duh zawng kawnga ka hruai thei nan finna min pe rawh. Solomon-a chuan ama tlak tlai loh zia a hria. A awp mipuite Pathian duh zawng kawnga hruai thei nan Lala amah siamtu Pathian tanpuina kha a dil a ni. Kohhran hruaitute tawngtaina pawh hi ni thin sela ka va duh em. Lalpa mi mawl leh engmah hre lo ka ni. Kohhran member te chaw thatna hmun, tui thatna hmuna ka hruai theih nan finna min pe rawh. Nu leh patin te tawngtaina hi ni sela ka va duh em. Lalpa mi mawl leh engmah hre lo ka ni. Min pek ka fanau te hi i duh zawng kawnga ka hruai theih nan finna min pe rawh, min ti chak rawh, mal min sawm rawh. Tak takah chuan kan dil tel lo a malsawmna chhiar sen loh min vurtu Pathian hian kan dilna hmanga min pek tum hi a la nei teuh. Lalpa ropui rawh se. I dil i ngen tel miah lova chatuan nunna petu che Pathian hian, malsawmna tam tak pe tawhtu che Pathian hian i dilna hmanga pek che hi tum a la nei teuh. Thutak harhna hian dil tawngtai a ti bang lova dil dan dik min hriattir zawk a. Tichuan le Pathian chuan Solomona hnenah, I hmelmah te thihna tur pawh dil lova he thil i dil avang hian mal ka sawm ang che. Khawvel te khawngah ka siam ang che, i hma nang ang lal an awm lo ang, i hnuah nang ang lal an awm lo vang. Hosak Mingthan ropui Lalpan a pe. A dil chauh ni loin dilna chang a hriat lo pawh kha Lalpan a pe phal tlat. Engvang maw? Solomon-a chuan midang zawng, thil dang zawng aiin Lala amah siamtu Pathian kha a ṭihzah. Pathian fakin awm rawh se. I messenger i hman dan turah te hian Pathian ṭihzah rawh. WhatsApp i man dan turah te, YouTube lama i thil en duh danah te khanin Pathian hming hi ṭih zah rawh. I pianthar hma chuan Pathian hming i ti chhe pha lo, i ti ṭha pha lo. I pianthar hnuah ve thung chuan i ti chhe thei a, i ti ṭha thei. Rom khua Kristian te nuna pawi em em mai chu anmahni avangin zentel te zingah Pathian hming sawichhiatin a awm. Kan Tahan khawpui pawh hi chi kan. Thutak thutak an ti pawh engmah a ni lo. An sawi duh dan a danga kan nun duh dan a inang reng. Thutak harh lo te avangin thutak sawi chhiatin a awm lo. Harh te avangin sawi chhiatin a awm a ni. Paula nun a mawi em em chu Galatia bungkhat chang 24 ah keimah avangin zentel ten Pathian an chawi mawi. Nangmah avanga min Pathian an fak an chawi mawi theih nan hming dang zawng zawng aia ropui leh chungnung Pathian hming ṭihzahna kawng zawh ṭhin ang che. Ramhuai aia sual zawk piangthar hi kan tam a nia. Ramhuai te chuan Isua hming chhuah thu an peh tawh chuan luhlul chhuah lovin an awmna mihring an chhuahsan a maw? Keini ve thung chu Lal Isua hminga malsawmna pek pawh Amen tha duh lo. Lal Isua hminga felna leh thatna kawng zirtir pawh ve khang lang a. Ramhuai aia sual zawk Kristian i ni. Chuti chung chuan engtin nge Pathian malsawmna i dawn ang? Chuti chung chuan engtin nge Pathian chawisanna hi i dawn ang le? Fa nihna changtu ro ro zingah amah ṭihzahtu laka a thil phal dan leh a hming ṭih lotu laka a thil phal dan hi a intiat lo. I tan Pathian a thil phal a, i hringnun hi Lalpan a chawimawi a, a chawisan theih nan chuan Pathian hming ṭihzahna kawngah teimak chhuang che. I sum lak luh dan turah Pathian min ṭih rawh. I hman chhuah dan turah Pathian ṭih rawh. Pathian ming hi ṭih za ngat la zu lei nan chuan i sum hi i hmang i hman ka ring lo. Nawhchi zuar lei nan chuan i sum hi i hman ka ring lo. Pathian ṭih za ngat rawh. I don tam tak kha chu i dawng duh lo mai thei a nia. Ka thian pakhatin kan inkawmna a ti tia thingpui kan in. Thianpa, kei chu mi neih zat ka nei lo, ka rethei hi ka zak tawh lo. Ah, a ni maw ka ti a. Ka zah tawh lohna chhan chu a ti. Mi neih zat ka nei lohna chhan hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah an tih ang ka tih theih loh vang a ni lo. Pathian ka ṭih avangin ka ti duh lo va, an neih zat hi ka nei lo mai a ni. An neih zat ka neih loh chan ka retheih chhan a hi Lalpa ka ṭih vang a nih tlat avangin ka zak lo. Thatchhiat dawng dah avanga mi rethei i nih chuan zahthlak. Lalpa i ṭih zah avanga mi neih zat i nei lo a nih chuan zak suh. Rorelna nia cho a ni lo. I hma bakah Lalpan malsawmna hmangin a tihlim dawn tho tho che. Pathian ropui rawh se. Hian a pahnihna pawh kan duh tawk leh ang a. A pathumna chuan i ram lo thleng rawh se. Helaia i ram a tih hi Kingdom of Heaven a ni lo va. Millennium Kingdom a ni hek lo. Kingdom of God. Kum sangkhat lalram a ni lova, vanram a ni lova, Pathian lalram. Chu Pathian lalram chu thlarau mi pakhat chuan ti hian a sawi fiah. Pathian lalram kan tih hi thil dang a ni lova, Pathian lalna leh thuneihna a ni. Kan ramah lungchhiat thlak deuh mai chu fa nihna kan chang a, kan nunah Lalpan lalna leh thuneihna a chang lo. Sum eng eng emaw mai mai hi kan nuna lalna leh thuneihna chang tu a ni. Pathian lalram i nuna thlen ngat chuan sumin a control lo vang che. Sum hi i thuhnuai a dah dan i thiam ang. Pathian ropui rawh se. Pathian lalram i nuna thlen ngat chuan i phone khan a control lo vang che. Pathian chauhin i nunah lalna leh thuneihna a chang dawn. Kan mission veng thalai rualin kam te ka thlir thin a maw. Pathian control phak lo. Mobile phone in a control hi vuak thluk sen lo kan awm. Phone messenger a rik tawh chuan mut chhuak tawh pan nuai en hram. Tawngtai tura Pathian kohna te, fakna hla sa tura chhungrila Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh an chan ve thung chu engah mah an ngai lo. I phone lo lut ai khan van lam phone lo lut Thlarau Thianghlim hnathawh hi ngai pawimawh zawk ngat rawh. Chu kawng i zawh phawt chuan. Van nawmna hi van i thlen hnu a ni lo, leiah Lalpan a temtir dawn che. Lalpa vawiin awm rawh se. Evangelist tum thel thanga hla phuah ka duh tawp thei lo chu. Nitin an nunnak ah vanram nun an tep zo. Aw a va nuam em, Bawipa thawn nun chu. Mi chuan van nun an nei a tawp lo, van nawmna kha leiah an tem. Nitin nun kawnga van nawmna i nunin a tem fuh theih nan chuan Pathian lal ram hi i nunah a thlen a ngai. Lalpa ropui rawh se. Chu Pathian lal ram i nunah a thlen thin theih nan ka aw. Pathian hming ṭihzahna kawng zawh rawh. Mahnia mahnina thu neih kha sim rawh. I taksa duhzawng aiin Pathian duhzawng ngai pawimawh rawh. I rilru duhzawng aiin Pathian duhzawng ngai pawimawh rawh. Mihring hlui duhzawng ai khan Pathian duhzawng ngai pawimawhin zawm rawh. Chu kawng kei pen hun apianga a lalram nawmna hi Lalpan a temtir ang che nga. I neih thil an tlo vang a, van nawmna hi nun kawngah Lalpan temtir chein he khawvelah hian mi ni hlawh, mi awh rukah Lalpan a siam ang che. Pathian ropui rawh se. Hian khawngaihna zarah sum ngah zawk tena an awh ruk engmah nei lo ka hmu teuh. In tha lo tha ten an neih ruk, an neih, in tha lo tha nei tena an awh ruk, mi in luah mai mai chhungkua hi ka hre teuh. Mi awh ruk nun, mi awh ruk chhungkua i din theih nan Pathian Lalram i nunah a thlen a ngai a. A Lalram i nunah a thlen theih nan chuan nun kawngah Pathian ṭihzah rawh. I taksa duhzawng aiin Pathian duhzawng. I rilru duhzawng aiin Pathian duhzawng. Mihring lui duhzawng aiin Pathian duhzawng ngai pawimawhin zawm ngat rawh. Chu kawng i zawh ngam hun apiangah a Lalram hi Lalpan i nunah a thlen tir ang a, van nawmna Lalpan a tem tir ang che ang a, he khawvelah hian mi nihlawhah Lalpan a siam dawn che a ni. Thu kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.